Mahse, rang lutuk a pawt letin ka pawm thlawp a. Thi suh ang che, tiin ka kuahna ka thlah a, a nui sen sen reuh a. Ka fawh mai loh nan ka inhum ruh chang chang khawp mai. Phuba Episode 37 Ziaktu John Smelly Bawitlung Nikki Point of View A vawi hnih nan min kalsan leh ta chu a ni a, hlauhthawnna leh chan hlen tawh tura ka inngaihna hian awmdan min ti thiam lo chu a nih ber hi. A lakah thinrimin lungawi lo ve thin mah ila, ka kianga awm ve chuan he mipa thinlung hi a tui ral a. Engkim mai hian amah min hnaih tir leh thin si chu a nih hi. A tel lova hun ka lo hman tawh ka ngaihtuah let a, amah zawng reng rengin hun ka hmang a, ka hna pawh thawk thei lovin a awmna tur ni a ka rin apiang ka pan a. Min kalsan chung pawh a ka um zui laiin min thah hial a duhna chhan ka hre duh a. Ka hmangaihna te ka thinrimna ah a chang a, amah huatna in ka khat a. A laka phuba lak ka duhna avang khan ka theihnghilh ngai lo va, ka hre reng zawk a ni. Kan intawn leh ni atang rengin a laka ka sual chhuah dan tur ka ngaihtuah lawk ang ngeiin chet lain ka man a. Mahse, ka rin angin a rawn let hauh si lo. Thil lian tham tak a thleng a, chutah chuan Maggie pawimawh zia ka hre chhuak a. Kan ramin a mamawh em em hmeichhia a ni tih chiang takin ka hre thar leh bawk. Keimah ngeiin kut kawl bun tira ka hruai lai khan Central lama tang daihin puitu a nei nghal a. Rengpuia mevin thuruk tawp vawngtu ah a ngai bawk a. A zawng zawng hre ve lo mah ila a pawimawh zia erawh hrilh hriat ka ngai hauh lo thung. Ka hna ah ka duh thlanna ngeiin case chhuihna kawngah ka inbarh lut a, Maggie pawhna erawh ka hre tam tulh tulh thung. Ka office ah thu in case kal tur ka en fiah mek laiin peon in envelope pakhat min rawn pe a, mak ti takin ka en a. A chhunga awm ka hmuh rual chuan mak ka tihna a zual. A chhan chu he chahbi hi chu Maggie in a kawl reng thin, laksak ka tum tawh ngei kha a ni tih ka hria. Kei chuan a pawimawhna ka hre hauh lo va. Mahse, Maggie na nunna tluk hial a ven him a nih miau avang khan chhuhsak ka tum mai chauh kha a ni. Envelope chhung ka en leh chuan lehkha a lo awm a, kut ziak mawi tak ka hmuh rualin tu ziak nge tih chiang takin ka hria. Ka lo lam leh ang, keiin ka ven him ang khan veng him ang che tih zawng a inziak a, thu dang engmah a inziak lo ve rawh, ka lawm lo ve ringawt nia. Ka sana ka en a, tunah chuan Delhi pawh a thleng tawh ngei ang. Mahse, a thlen thu tal min rawn hrilh ve se ka tih rualin a reh leh hmak tawh chu a nia. A number hmet chhuakin ka dial nghal a, a chhang thei hauh lo mai. Tun dinhmunah chuan a buai hle ang tih ka hria. Hetah hna pawimawh tam tak nei mah ila amah pui turin kalsan ka pawi ti hauh lo. Mahse, awm turin min duh tlat si a. Ka file khawih lai te chu en zung zungin Inspector Dinsanga leh Rama te pawh ka bia a. Tin, he hna a pawimawh leh thil tam tak avangin ka buai leh hle bawk. Hna atanga ka haw meuh chuan khua a thim tawh a, Sangkimi te in lama kal ka duh rualin ka chhungte ka tlawh lohna chen a rei deuh tawh a, ka pa te in lamah ka tlang ta zawk a. Ka nu leh pa ten min hmuh rualin min lawm thiam hle mai. Ka nu tan phei chuan fapa mal ka ni a, min ngai hle thin tih hre mah ila, ka hna vang hian ka in tia koh ve. Keimah pual liau liau a ka neih lama chen hi a thlanawm zawk rih miau a. Ka farnute pahnihin pasal an nei tawh a, pakhat erawh lehkha a la zir ve chauh a ni. A naupang ber a ni a, ani erawh a duh chen chen a zir ve ang chu. Sangkimi ruk bo chungchangah hian hmasawnna a awm tawh em? A hriselna that lo vanga lang tar ve tak tawh ka pa in a tih chuan chanchin engmah kan la hre thei lo a ni, tiin ka chhang a. A pawi e mai bawiha, in innei vat ang tih laia hetia kan boruak a awm leh si hi kei chu ka hlauthawng tak zet a ni. Ka nu chuan a lo ti ve bawk. Sangkimi hi a naupan zual lai atanga ka hriat a ni a, nau ang tak taka ka en a ni bawk. Kan chhungkaw thian tha an ni a, kan inpawh hle bawk a. Megi'n min kalsan tak avang leh ka pa hriselna a that loh em avang khan ka nu leh pa duh angin Sangkimi nena inhual mai kha kan ni a. A tirah pawh ka hnial nasa ve viau nain Maggie a bo vang vang si beidawng khan ka pawmpui ve ta mai bawk a ni. Mahse, eng vang teh hrep nge ni? Heti taka hringnun buai hi ka hmachhawn bik pawh ka hre lo. Ka pa, ka nu, thil pawimawh sawipui cheu ka duh a, ka tih chuan ka nu mitmenga hlauhthawnna chu ka hmu nghal a. Ka pa pawhin min en chik khawp mai. Maggie kha in la hria em? ka tih chuan ka pa chuan lu a bu nghauh nghauh a, ka nu erawhin theihnghilh tawh rawh ka tih che kha mawle a lo ti nghal hlak. Ka hun tawn zawng zawng min hriat sak tu a ni miau a, a fapa nun tichhe tu ah a ngai miau a, a ngainatna zawng zawng kha huatna a chang miau tawh alawm le. Ani kha a lo let leh a, ka tih ruala ka nu ang zuau tawh chu ka pa in mit mengin a khap vat a. Sawi zawm lehin, tunah pawh Sangkimi zawnga India ram puma damdawi thar siam chhuahna lam buaipuitu ber a nih thu te ka sawi tel bawk a. Court lama ka buai avanga kal lo ka nih thu leh Rengpuia leh Aresa te pawh an awm ve thu thlengin ka sawi ta vek a. Ka pa hmel lan dan ka en a, a ngaihtuahna tur awm ka hriat loh laiin ka nu erawh a lo inhum ruh ngat ngat tih a kut ka vawn rualin ka hre thei. Ka pa chuan aw thian kharin, Anih chuan engtikah nge Delhi lamah chuan i kal ve ang? tia ka pa in min zawt erawh. Sangkimi a bo va, Maggie ka ring loh ni lovin i tanpuina a mamawh ka rin vang zawk a zawt mai che ka ni e, a tih leh chuan ka hre lo. Tuna ka hna khawih hi ka hmanhmawh viau pawhin thla khat tal chu a rial ngei ang, ka tih chuan a lu a bu nghauh nghauh a. Min chhan lo vangin sawi zawm lehin, Mahse kal ve ngei ka duh ka tih chuan a tha lawm, i kal ngei chu a ngai a nih chu, a ti ve a. Ka nu hi chu a zia hi a kha va, a insum theih rualin keimah vang hi chuan insum theih lova an bawrh bawrh hi a ngah ve thin viau a ni. Ka rilru hre chiang ber tu a nih miau avangin tunah pawh hian kei ni lovin Sangkimi leh Maggie rilru tura ngaihtuah daihin ka ring. Kan hun tawn dan mak leh danglam tak tak te a ngaihtuah kual ngei dawn a, kei ang tluk thovin ka nuna hmeichhe pahnihte a ngaihtuah zawk ang tih hi ka chiang a ni. Kan in kalsanin keimah a ka chenna in lam ka pan a, Maggie-in engmah a la rawn sawi lo hian min ti buai rilru tak zet a ni. A tha ang em tia ka ngaihtuah rualin Sangkimi dinhmun tur ka ngaihtuah a, tin Msi dinhmun tur nen lam ka ngaihtuah lo thei lo va ni. Ani khan Msi chin hre tawh mah se amah an la hmuh loh thu an sawi a, Sangkimi chin tal hi hre thei tawh ila ka ti tak zet a ni. Kawtah motor ka ti ding a, rilru in kan hmeichhe bo te pahnih chin ka chhui a, Maggie pawh ka ngaihtuah tel lo thei lo. Maggie phone mai tumin ka phone ka phawrh a, a number chu hmet chhuakin ka dial erawh vibrate ri ka hre zawm nghal zat. A vibrate zo ka call nawn leh a, ka motor hnung ngei a rik avangin light on vatin ka en kual a. Zing lama a thutna hnuai vel ka en chuan Maggie phone lo let ngat chu ka hmu nghal. Hei vang hi a nih chiah hi min rawn biak miah loh. Inchhung reh ruia keimah ka luh leh hreawm ka tih ber a ni hialin ka ring. Rilruah hmeichhe pahnih an awm a, pakhat ka hmangaih niin pakhat ka nupui hual a ni thung a. An pahnihin an chin ka hre lo ve ve a, engmah tih theih ka nei rih si lo va ni. Maggie phone chu ka en sak a, thlalak tam tak a lo awm a. Tuna kan case atana tangkai dan tur ka ngaihtuahin ka lawm ru hle bawk. Ka hna khawih zawmin zan rei tak thleng ka meng a, ka duh dan ni hauh lo mah se Wonders Food Industry erawh khar a ngai ngei ang. Kumkhua atan nge rei lo te atan tih erawh court in a rel tawh ang chu. Zan lam ka meng rei bawk a, zingah pawh ka tho hma viau lo. Ka phone ri in min ti harh a, Inspector Dinsanga a ni. Chanchin danglam deuh rawn thlen ka beisei a, ka beisei ang ngeiin factory te nau deuh an dapna lamah damdawi siamna an hmuh chhuah thu a rawn sawi erawh ka kal ve tur thu sawiin phone ka dah a. Rang taka thovin ka intifai sawk sawk a, Insiam peih atin address a sawina lamah ka kal ve ta nghal. Nileng tak meuh meuhin case chungchang leh inhnamhnawih te chanchin kan zir leh a. Heti hi chuan court lamah pawh a na thei ang bera hrem an nih theih nan ka ding thei tawh dawn a ni tih inhriain he hun hi zo thuai se Delhi-ah keimah ngei kalin kan buaina hi ngaihven ka duh a ni. A ngai te bawkin mahni in zanriah ka ei a. Maggie-in min kalsan hnua ka tih dan ziah a ni. Amah huatna leh thlakhlelhna, beiseina te nen ka hmalam hun a tha ber ngaihtuah chungin zan hun ka hmang ral thin a nih kha. Ka ngai a, ka ngaihna vang ngawta a hnen pan chuk chuk erawh ka tum ngai lo. Zalenna zau tak a nei a, a duhthlanna chhungah khan amah chauhin thu a neih miau avangin a duhthlanna zah sak a kaltir mai ka ni. Kan inhmuh leh dan erawh ngaihtuah zui loh hram duh thin mah ila thinlungna vawng vawnga min siam theitu chu amah chauh a nih zia a ti lang a. Kha building sang tak chunga kei min kah nana silai nena a din lai pawh khan he ka lungphu hi ama tan chauh a phu a ni tih ka theihnghilh ngai si lo va. Maggie, mi mawlnu, tia ka phun sup rualin mahni in ka nui huk a. Kum eng emaw zat liam tawh thil ka ngaihtuah chhuah tel avang a ni. Hmeichhe lu zo tak, a duhawm tih aia a pa mah mah a ni tia mi zawng zawngin an sawi thin hmeichhia hian ka thinlung a luah tlat chu a ni si a. A ni nena buaina leh harsatna kan lo hmachhawn tawh zawng zawng ka ngaihtuah let a. A laka ka tih te avanga ka nuih aiin ka tih loh te avanga ka inthiam loh hi a la nasa cheu chu a nih hi. Roding liana avanga vur ang maia vawt hmeichhe thinlung kha ka hnehsak emaw ka intih laiin kei hian ka hnehsak reng reng lo va. A duh anga neih zawh hnuah kalsan ka ni leh ta tho chu a nia. Min kalsan tum um tur ka ni lo tiin inhrilh nawn fo mah ila khawiah pawh he thinlung hian a zawng thin chu a ni si. Ka doorbell ri tlang tlangah chuan ka ngaihtuahna atanga inthing harhin ka kawngkhar lam ka pan a. Kawngkhar ka hawn ruala ka thiante pathum, Lawmpuia, Danny leh Sangzuala te hmel ka hmuh chuan ka thil lo ngaihtuah te nen ka kiai suk a. An rawn lut nghal ham ham a, thutkhawmna kan thleng erawh rin loh deuhin zu um an rawn phawrh a, ka nui ve ta ringawt mai. Danny, in nui ngam loh nen in ve suh, tia Sangzuala'n Danny fiam chuan Danny a ner nasa teh e. Eng eng emaw sawiin kan ti ti a, industry khar chungchang leh Sangkimi bo dan te pawh zel dinin kan sawi ho va. Hetia ka khawhar lai taka min rawn tlawh hi ka lawm rualin mak ka ti ve deuh bawk nen a chhan ka zawt thut erawh an tawng lai an tawp chiang hlawm hle mai. Dik tak chuan Maggie a rawn kal a, Lawmpuian a tih chuan engtikah ka lo ti ha a, Aaa a rei leh deuh tawh tiin a zu no chu a lem khalh mai. Mark Chowdhury ka hriat chian leh chian loh min rawn zawt a ni mah e a tih chuan mak ka ti tulh tulh. Ka puihna min rawn dil a ni mah zawk a tih leh chuan engtiangin maw tiin Danny zawk chuan a lo zawt vat a. Mark Chowdhury hian eng emaw ngaihven a nei a, mahse an case khawih lai avangin buaipui thei a nih loh thu a sawi a. Chumi chhui chian hna chu thawh a tum ni awm tak a ni. Ka hre chiang bik chiah lo va, mahse kum tam tak liam tawh a thil thleng chungchang a sawi a, tiin a ngawi zui vang vang a. Ka rilru erawh chuan a ngaihzawng a hriat chian duh vang mai mai a ni ang, tiin ka inhum ruh leh hle tawh. Ni e, kei min kalsana ka hmuh leh hmasak ber khan Mark la hruai tluanga nen ngei hian a nih kha ka hmuh dun ni. Rinhlelhna nena ka en tih hre reng chunga insawifiahna tur nei miah lo kha amah ngei hi a ni tlat. Thil danga sawi leh chu i chungchang hi a nia, Lawmpuia bawkin a tih leh chuan a lam hawiin za lo zetin ka nui a. Dik tak chuan kan zu inin hna thawk ve tan tawh nen ka ngaihtuahna ka hman dan chu ka duh dan a ni chiah tawh bik lo. Sangkimi nena in innei a nih chuan lawmpuina thu a thawn ngei tur thu che u a sawi a. Mahse, heti hi kan boruak a ni ta si a. Vawi khat a kal hma khan min rawn be lehin ngaihven tur che leh i tan Sangkimi a rawn hruai let ngei tur thu a sawi a, a tih leh chuan ka nui a za tulh tulh. He hmeichhia hian eng chiah hi nge ngaihtuah ang le? A changin min ngaihtuahawm takin a awm a, hnaih ka tum erawh chuan min hlatsan zel si. An ni ho hmaah ngei hian inneihpuiah ka sawm a, min hnialna a nei miah lo a nih kha. He ka in ngeiah pawh hian kan lo cheng dun ve tawh a, mahse a tawpah zawng mipa thinlung tina tu chauh a ni leh si. Khawi hmunah pawh hian a sul hnu ka hmu a, amah avanga nun hrehawm ti em em a ka awmna chhan te kha an hre ve hauh si lo. Ka inchhung ngei pawh nuam ti lova min siamtu a nih vang chauh a, Malhotra case buaipui tura Delhi pan leh ta kha ka ni. Mahse, kha hmun ngei kha ka tan natna ti zualtu leh thlasawm chhung teh meuh hna mumal pawh thawk thei lova ka awm phahna kha a ni a. Tunah nun bul ka tan ve dawn chauh a, ani kha a rawn lang leh a. Niki, nun bul hi i tan tak meuh maw? Sangzualan a tih chuan ka ngaihtuahna ka sawi chhuak tih ka hre mai. Ka hre lo, ka ti tawi tak ringawt. Thianpa, college kan kal lai atangin a ni lo tunge i um zuia i buaipui? Sangkimi nen in inhual tih kan hre vek. Mahse, Maggie hi i thinlung atang khan i paih chhuak thei dawn chuang em ni? Lawmpuian a tih chuan lu thing nghut nghutin, A ni chu nunhlui a ni tawh alawm. Khuanu hian awm dun tura ruat sa chu a nei teh meuh mai. Mahse, keini zawng intawng tura ruat, awm dun tura ruat kan ni ve lo ve. Van pakhat hnuaiah kan la awm dun tih ka hriatna chauh pawh hian a chang chuan min hnem thin a nih hi ka tih chuan Danny chuan, Mahse, tiin a ka ang zuau va. Sawi zawm tur a hre leh si lo nge a ngawi leh daih. Chutih lai tak chuan phone a rawn ri a, mahse ka phone a ni lo. Ka thiante phone pawh a ni chuang lo. Kan in en kual a, Maggie phone ka ah kha ka hre chhuak zawk a. Ka en chuan u Nghaktei tih a lo lang va mai. Ka pick up a, aw ka chhuah hma havin, Mama, Rodingliana hian a ngai tawh lutuk che nia aw. Zanin chu Mama ka be duh a ti sek a, i buai leh buai loh pawh ngaihtuah lovin ka rawn call tawp a nih hi a tih chuan ka chil ka lem khalh a. Mama maw? Eng thil nge thleng ta hi? Speaker ka on avangin midang pawh chuan an ngaithla ve thap. Ka ngaihtuahna ang hi an ngaihtuah ve tho tih ka hria. Phone ah bawk chuan naute tawng fiah lo zet hian Mama a rawn ti a. Vawi hnih vawi thum lai a rawn tih hnuah chuan ngawih reng chu a dik dawna ka hriat lo vangin Maggie hi a buai lawk a, a fapa chu a dam maw? Ka tih ve chuan phone chu a ri rawk rawk a. Aw, a nih chu, ka rin dan vel a nia. Aw, a dam tha e, a fel tawh lutuk. A hmuh leh meuh chuan mak a ti ngawt ang. Ngaktei chuan a ti zui luam a. Maggie fapa a tih chu a rak deuh nawk nawk a. Ngaktei bawk chuan, Eng pawh ni se, Bawihi a mut a chhuak a niang. Maggie chu min lo hrilh sak mai rawh aw, kan lo call tih hi a tih leh chuan, Aw le, ka lo hrilh dawn nia, ani pawhin a ngai viau a nia tiin call kan dah ta a. Phone kan dah erawh engmah sawi lovin kan in en thap nghal mai. Tu nena an fa nge ni ta ang? Danian a tih chuan, Nicky, kan thian ho inkar a ni a, i fapa a nih theih mai i ring em? Lawmpuian a rawn ti ve nghal zat a, chhan ngaihna ka hre lo. Ka ngaihtuah a, min kalsan dawn laia a luhlulna te, a tawngkam mal tin te kha. A hnuah pawh vawi eng emaw zat kan inhmu bawk a, mahse a danglamna ka hmu lo. Khatih lai khan rai ni se min hrilh ve ngei awm si a. Nge ni a, kei hi min lo haw viau zawk. Silaia min kah lai bawk kha ka ngaihtuah a, nau a pai tiin hre rengin ka fa a nih chuan a fa pa a kap tihna a ni a. A rilruah eng nge awm ang le? A sawi dan kha chuan kidnap a nih avang leh a chhungkua tha an vo vang a ni a. Thinlung na takin a ti ve ngeiin ka ring a. Ka thih thu hrilh a nih hnu rei lo te ah a bo ta nghal a nih kha. Kei hian fapa ka nei reng a, ka ti chhuak hlawl chu ka thiante chuan min en thap mai. Ka fapa a nih ngei chuan kum khat leh chanve a tling hial tawh ang ka tih leh chuan Sangzuala chuan. A ni tawh ang, tawng a zir tan der chu a nih tawh kha, a ti ve bawk. Dik tak chuan ka thiante hian min khap lo sela chuan zan in la la hian Lawngtlai lama kal mai ka duh. Mahse, zu kan lo in ve bawk nen zing khawvar a ro hran rel kan ti ta zawk a ni. Thawhphan nei miah lovin zing hma takah ka tho va, ka inbual fai sawk sawk a. Lawngtlaia ka zin tur thu sawiin ka insiam nghal mawlh mawlh bawk. Ka thu hriat avanga zan lama ka mut that loh pawh ka ngaihtuah thei tawh lo. Ka phur a, chutih rualin ka hlauthawng bawk. Rodingliana hi chu nausen ve tak a nih lai khan ka hmu tawh ngei a. Mahse, Nghakte-i khan a fapa angin a sawi miau si a. Maggie hi Mama tia koh tir pawh an ni thei. Ni lo, khatih lai khan Hmangaihzuala nen khan an la innei hauh lo. Thil tam tak ka ngaihtuah hnu pawhin ka fapa ngei ni a ka hriatna hian min ti phur zual tlat si a ni. Danny-a'n ka zui ve dawn che a tih tlat avangin kan pahnihin Lawngtlai lam panin kan inkhalh chhuak a. Lawmpuia leh Sangzuala te pawhin chanchin hrilh ve tura min chahin kan tlan liam san ta. Kawng tluanin Danny nen kan titi a, ani pawh fa la nei lo va ni a, an nu erawh a rai ve tawh thung. Kan titi a inrualin ka rilrua awm a hria emaw tih mai turin min sawi phurpui thiam hle leh nghal a. Dik tak chuan tuna ka awm dan phur lutuk hi kei ngei pawhin mak ka inti. Kan buaina zawng zawng theihnghilh vekin Rodingliana aw fiah lo leh riat nawk nawk chauh kha ka bengah mai ni lo, ka lu burah hian a cham tlat a. Thil dang ka ngaihtuah thei meuh lo chu a nih hi. Lawngtlai lama kan inpui pawh pan lovin Ardia te in lamah kan tlan tlang nghal a. An beisei lo lutuk a ka hmel an hmu erawh min biak mai nachang pawh an hre lo. In hnuai lam atanga Maggie nu leh pa rawn chhovin min hmuh phei chuan mak tiin an ka hau ringawt mai a ni. Pu Rova zawk harh chhuak thutin, Ehe, Nikia te ni rengin hetah engin rawn tih dawn a? a tih rual chuan Nghaktei chuan Rodingliana ngei mai chu a rawn pawm chhuak a. Ngawi renga a nau pawm ka melh tlawk tlawk lai chuan Danny zawk chuan, Thil pawimawhah kan rawn kal a, tiin a lo sawi zung zung a. Ka rilru chuan, I fapa ni lo pawh min ti ula, kei hian a nihzia ka finfiah ang, a lo ti hmanhmawh. Inchhung kan lut a, an hamhaih ve nen eng eng emaw an sawi luam a. Mahse, kei erawh chuan Rodingliana bawk chu ka melh leh thin. Ani pawh chuan min lo melh ve khiau reuh a. Chutah kan ngawih thap lai chuan Papa a rawn ti ta mai. Kan en thap rualin Papa ti lehin ka lamah a ban a rawn phar a. Chu zawng ka thu hle hle thei ta bik lo. Nghakte i kut atang chuan ka pawm vat a. Thu awi zeta ka mala thut lai chuan Maggie nu leh pa te chu enin Ka rawn kal chhan tak chu Rodingliana hi a ni ka tih chuan an ngawi thap a. Kei hian fapa ka neih ka hre miah lo, nizan hma zawng kha chuan ti lehin Nghaktei chu ka melh leh zeuh a. Ka thusawi avanga an tang tlat a ka rin laiin hahdam huai hmel an pu zawk chu mak ka ti viau a ni. Vala, sawi zawm zel teh. Maggie nen in chungchang thlengin a tih chuan a tul ka tih ang angin Maggie nena kan chanchin chu ka sawi a. RD-a chungchanga kan buaina a fel tak hnua kan inhual dan te, kalsan ka nih leh dan leh a bo tak daih thu te, tunah pawh kan thawh ho leh thu te ka sawi chuan Nghakte i zawk chuan aw thian kharin I sawi dan leh i rin dan zawng zawng kha a dik vek a rawn tih chuan ka mittui a tlak mai loh nan ka nui lui sak a. Rodingliana chu melh leh zeuhin ka nui tak tak tawh a ni. Min ka avanga a inthiam loh thu leh a laka phuba lak ka duh avanga zawng anga min ngaih thu te, ramin a mamawh em avang leh thil pawimawh tak kawltu a nih avanga let leh tura nawrtu an nih thu te, Tamil Nadu atanga a nu leh pa te an lo awm dan thlengin Nghaktei chuan a sawi a. RD-a nu leh pa te bakah Maggie nu leh pa te pawhin kan dinhmun khirh leh buaithlak zet avanga chutianga awm kan nih ah ngaiin lawm takin min pawm nghal thlap tih an awm dan leh tawngkamah ka hre thei. Fapa hetianga upa hi ka nei a, mahse Maggie hian engmah min hrilh ve hauh si lo chu a ni a. Engtin nge ka ngaih ang? A ngawih bopui hlen thei hian a ring tak tak em ni? Amah huatna nei miah si lovin a lakah ka lungawi lo va, thinrimna tak tak tel si lovin a thla ka hau chu a nih hi. Kan titi ho fe hnuah Nicky Boya kha a muhil asin, ka mut mai dawn em ni? Tia nghak tein rawn lak a tum erawh ka uizia a hre ve hialin ka hria. Nui zui hak hak hian Val senior lutuk tawh ve si, nau khawi thiam awm der si lo, a tih chuan dik ka ti. Tunah pawh ka pawm tir a ka pawm ang angin ka la awm chu a nia. Ka hlim em vang nge Ngaktein ka mal ata a chawisawn hma kha chuan ka kawngna leh ka malna pawh ka hre hauh lo nia. Danny nen pawh kan intifai ve a. Kan inpui erawh zing lama tlawh ka ti ta ringawt mai. Thutkhawmna lamah thu in kan titi ho leh luam a, tunlai thil thlen dan thenkhat te kan sawi ve luam a. Maggie in a kalna tur a hrilh lo tih ka hriat erawh chuan sawi vak dan ka hre lo. Tunah hian kan bulah awm ve se tih ka duh ber a ni a, a fapa thuh ruk ka hmuh chhuah leh si avanga a awm dan ka hmuh chak rualin a lungawi lo tur vel leh a chhuan lam siam tur vel ka mitthla a, ka lo kiai leh suk thin. Ngaktein pindan lehlam atanga min rawn koh chuan thutkhawmna chu kalsanin a pindana ro ding liana ka fapa ka rilarah ka thisen nge maimu ka hmuh chuan thawm dim zetin ka pan a. A biang te reuh te chu ka kut a nul zeuhin, Hmanah khan dawt min hrilh lo ni la, a nu nen kan nuihpui thei mai thei asin ka tih chuan, Khatih laia Maggie dinhmun pawh kha i hriatthiam ve tho va ngai asin a lo ti daih. I thih loh thu leh court case pakhata hnehna i chan ni te khan a hlimin a lawm ve tak zet asin. Vawi tam tak headquarters lam atanga call a dawn hnuah pawh nanga hmuh hreh che avangin kal leh kha a duh tawh lo va. Mahse, a fapa leh nangmah hmang thovin kan kar chhuak thei chauh a nia. Tiin Maggie a bohlana a nun hman dan leh lawngtlai a rawn thlen dan thlengin a sawi vek a. Hlim takin a awm ang tia ka lo inhnemna te erawh a dik vek bik lo tih ka chiang ta hle mai. Taksa a lo chau ve deuh bawk nen ka mu tui hle tih hriat takin kan mutna pindanah chuan eng a rawn lut ruih tawh a. Ka mut dan siam rema ka inlet erawh ka bulah ka fapa chu a lo mu reng tih ka hmuh chuan uluk takin ka thlek kual vel a. Ka chhungte hian hmu ve ta se, keiin inang ka intih tluk zet hian inang min ti ve hian ka ring a ni. A muhil tal ṭiah ṭiah te chuan ka lung hi a ti awi hliah hliah ni mai hian ka hria. Khum thawh san chu hreh hle mah ila, Danny-a ka hruai ve miau avangin nuam lova tih hlauin ka tho ta ṭhem ṭhem a. Intifai zawin pawn lamah ka chhuak ve ta a. Nghaktei chuan thingpui min rawn pe vatin ka hawi kual deuh chu Hmangaihzuala nen an zingkar len a nih kha a tih chuan ka nui huk a. Nuam lova tih hlauin amah ka ngaihtuah avangin hreh zetin ka tho ve bawk. An ni an lo leng daih si a, ka mu leh dawn tih chi ni tawh bik si lo chuan Nghaktei eirawngbawlnaah chuan ka awm ve ta reng a. Hmangaihzuala leh Danny an rawn luh chuan I tho thei maw? rawn tiin an rawn nui lut thaw a. Nge khatia in nuih vur vur ka tih chuan Mi nupa khum i luah ngawt kha awm lo ka ti. Danny chuan a lo ti daih a, a nui duh tawh der lo leh nghal. A van zia lo tak, tun hnaia kan hah lutuk leh chau lutuk hian hahdamna hmun ka thleng hlek tawh hi chu ka tlu leh ngawt thin chu a nih hi. Tia ka chhang erawh Hmangaihzuala zawk pawh a nui phuh thawt mai. Ni e, mipa tawng mawh tiin min hria a. Kum a tam chho zel a, ka tawng duh a reh leh tawh zawk a. Ka ka atanga chutiang a chhuak erawh an nuih ka ti za mai mai zawk chu a nih hi. Tuk thuan kan ei kham a, inpui lama kal kan duh ve avangin Danny nen Rodingliana hruaiin kan inkhalh chhuak a. A vawikhat min hmuhna atanga min ngaina nghal em em hi ka lawm viau chu a nih hi. Ka chhungte hnenah erawh sawi rih loh tha zawk kan ti avang leh Kan buaina zawng zawng a fel hunah Maggie nen ngei hrilh ka duh zawk tlat. In kan thleng hlawl erawh Pitei te an hamhaih ngei mai. Min rawn be luam a, chutih rual chuan ka nau pawm chu melh zeuhin Pitei chuan, Bawia, i fa emaw an ti vek ang, in in ang lutuk a tih chuan ka nui var var a. Ka sawi kha, keiin in ang ka intih ang chiahin ka chhungte min hretu apiang hi chuan in ang min tih ve ngei ka ring. Rei pawh kan thut hmain ka phone a lo ri a, ka en rualin Rengpuia aw ka hre nghal. Niki, Maggie-in buaina tawk a nia a rawn ti a, thu tam tak erawh zawh ngai ka ti lo. Tuna a thu rawn sawi tawi te pawh hian an harsatna tawh chu a te dawn miah lo tih chiang taka min hriattir vang a ni.